Hun tha min petu Lalpa fakin awm rawh se. Vawiin ka hun hi a hun lo hi ka ti deuh a, mahse ka thinlungin a hun lo ka tih kha Lalpa chuan a hun a lo ti a niin ka hria a. Chuvangin kan Conference palai duhawm tak tak te karah pawh hun pek tur an awm mai thei na a, ka rilru chuan a dap a, mahse Lalpan a thu min pek hi sawi ka duh ve tlat si a, chuvangin zah e vawiin hi ka lo ding a, ka sawi theih tawk tawk ka sawi anga a ka lo sawi tlin theih tawh loh leh. Min in tlem te ah ka thu mai ang a, marawh chu Lalpana min tih chak zel chuanin a tawp thleng hman ka tum ang a, ka hun hi a sei zawkin pali a kawh khian a zo tawh dawn a ni. Kha kha keimah leh keimah pawh ka rawn inhrilh hmasa duh a, ka lawm em em a ni. A hun rei tak mai inzingah hian ka inkhawm lo a, chawlhkar nga deuh thaw lai mai hi ka tel tawh lo a, tawngtai phei chu a thla khat ai tam hi ka tel tawh lo a ni, zing tawngtai te hi. Mahse vawiinah Lalpan a tharin hun tha tak min pe niin ka hria a, lawmawm ka ti ve tlat mai a ni. Engpawh nise kan hun a tam lo va, Pathian thu i ngaithla ang u. Isaia bungkua chang khat atangin chang chang khat leh chang hnih kan chhiar ange. Isaia bungkua chang khat chang hnih. Nimahsela, thlaphang a awm tawh i tan chuan nguina reng reng a awm tawh lo vang. Hmanlai chuan Zebulun ram leh Nephtali ram chu hmuhsit awmin a awm tir a, nimahsela hun hnuhnungah chuan ropui takin a awm tir ta. Dil kamah, Jordan ralah hnam tin Galili chu Mi thim hnuaia kalte chuan eng nasa tak an hmu an hmu ta. Thihna hlim rama awmte chungah chuan chungah ngei chuan eng chu a lo eng ta. Mathaia bung li chang 15 ah hian 15 leh 16 kan chhiar leh ang e. Mathaia chanchin tha Mathai ziak bung li Chang 15 leh 16, 14 te pawh hi a ziak tel a ni i, chhiar ang u. Zawlnei Isaia ka ah dil kamah Jordan ralah Zebulun ram leh Nephtali ram Zentel te Galili chu thim hnuaia thu te chuan eng nasa tak an hmu a, thihna hmun leh a hlima thu te chungah chuan eng a lo eng chhuak ta a ti a a sawi kha a lo thlen theih nan. Isaia ziakah khan hnam tin Galili a ti a, Mathaia ziakah khan Zentel te Galili a ti a. Hmanni khan ka naupa Remlalliana zing tawngtai hun kan pe a, hun an pe a upa te duhsakna in. Chutah chuan hemi thu hi a sawi a ni. A sawi loh laiah khan, a sawi loh lamah khan ka lo fiah ve tlat mai a, kha kha sawi ka duh tlat a ni. Chu chu a ni a. Hnam tin Galili tih leh Zentel te Galili tih kha a ni. Tichuan hetah pakhat ka lo chhiar leh teh ang. Petera lehkhathun pakhatna bunga chang riat ah hian kan chhiar ang e. Petera lehkhathawn pakhatna bunga chang riatah, Ngaihven ula, fimkhur rawh u, inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. A thu thianghlim te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah inhlan lawk ang. Hallelujah, Lalpa hun tha deuh mai min pek hi. Hmang thei turin nangmain min ti chak a, ka lawm em em a, mi hei zawng nangma chanchin tha dawng thei tura I rawn hruai khawm avang pawhin lawmthu ka hrilh a che. He i thu ah hian i fate hian kan hriat tur pawimawh deuh deuh te a awm a, min hriat tir ang che. A sawitu nang lo ni la tul i tih zawng min sawi tirin a tul i tih loh zawng kha min hnutchhiah tir ang che. Isua Krista hming i kutah ka rawn hlan e. Amen. Le helaiah hianin eh ka sawi duh em em chu ka taksa hi a chak lo viau na a, sawi ṭalh ka duhna chu enge tih chuanin Galili dil kha ka sawi duh a. Tun thu an lo kal chu Israel ram an fanna kha a map nen a rawn keng a, zing tawngtai ah chuan tlem te min kawhhmuh a. Kha Galili kha mak em em chu a tui hi fim tak a ni a, kha Galili dil tui fim em em kha a lo luang thla ta a, a rawn luan chhuah a, tawk fang an kha chuan a nu ta tlat mai ni. Kha Galili dil atanga tui lo luang chhuak ni si, tui dang pawhina tui bawlhhlawhina a rawn fin pawh ni chuang si lo khan a lo luang chhuak a. Jordan lui a rawn ni tanah kha chuan a nu ta tlat mai ni. Kha kha kan Kristian nunah hian chiang takin a lo lang a. Helaiah Isaia ziakah kha chuanin Hnam tin Galili a ti a. Mathaia ziakah chuan Zentel te Galili a ti tlat mai a ni. A nih leh Zentel chu chu tute nge tih chuan keimahni hi kan lo ni tlat mai a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Mak em em chu a tui kha fim tak a ni a, fim tak atangin a lo luang a, lui a rawn nih khan a nu ta tlat mai a ni. Kha kha eng nge ni tih chuanin Galili kha Isua Krista entirna a lo ni a. Vawiinah kan Sunday School zir nen khan a infuh hle in ka hria, a in a inzawm a ni. Chu chu Isua Krista chu mi thianghlim amahah sualna reng reng pawh awm lo a ni a. Mahse, amah atanga lo luang chhuak nun lo nei ve tu keini zawng zawng hi chu keimahniah hian sual bawlhhlawh a awm ta tlat mai a ni. Kha kha, tunah pawh sawn a luang reng a, a nu reng mai a. Galili atang chuan a lo kal reng a, Jordan-ah chuan a luang a, a nu reng mai a, fim tih a nei lo. Kha kha, keimahni nunah hian ringtute ah hian eh tehkhinna tha tak mai a entir duh kha a lo awm kha lo niin mak hi ka ti em em mai a. Jordan lui chu hei thenkhat pawhin an zu hmu thin a, an sawi thin a, a tui hi a nu em em mai a, bawlhhlawh a an ti mai a, mahse a lo luan chhuahna Galili kha chu fim tak a ni. Tichuan Galili dil kha hetah a chung sangah Hermon tlang a awm a, Enge kan Bible in lo sawi, Hermon daifim Zion tlang te a tla thin angin tih te, Kulva len cham tui dai a luang kang ngai em mi tih te kha a rawn ni chho va. Chumi tui atanga lo luang thla Galili rawn chawmtu kha tlang A ai a chung lam atanga lo luang thla a nih ang khan daifim a rawn luang thla Pathian ata Isua Krista hnena van lam atanga ta lo luang thla kha a lo ni tlat mai a. Chumi lo dawt zeltu Jordan lui a lo thlen ve leh a, a nu ta tlat khan keimahni kan sual hi englai mah hian kan ti famkim thei lo a, engtin nge a tih? Sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a, keimahniah thu tak pawh awm lo a ti a. Chuti ang chuanin keimahniah hian sual hi a pe tlat a awm. Chu mi entirna chu a lo ni ta reng mai a, chuvang chuan engtin nge ni ta tih kha keimahniah hian kan in en ngai em em hian ka hria a, a sawi loh phena keimah a lo lang Lo fiah ve tlat chu helai mi hi ngaihven ula fimkhur rawh u, inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin tih kha a lo ni ta a ni. A nih leh keimahniah hian enge lo awm ta tih chuan khat atanga fim taka lo luang ni si, mahse keimahni nunah hian Isua Krista nun neitu ni awm lo tak tak, keimahni nunah hian Pathian thu pawh ngainatna reng reng pawh nei chuang lo, mian inkhawm a inkhawm ve mai. Ka ka hi a ro zel a, ka sawi hlei thei lo ni. Mi an inkhawm a inkhawm ve mai, a mi an tawngtai a tawngtai ve mai, mi an thawhlawm an pe pe ve mai. Pathiana mi ka ni tih pawh ngaihtuah chuang lo, hre chuang lo mi hi mi engzat tak vawiinah pawh hian awm ang i maw? Chuvang chuan khatah khan enge ni kan hriat tur pawimawh em em awm ka tih kan sawi duh em em chu. Israel leh Jordan kha inri dep an ni a, Israel leh Jordan an inramri turah hian hmun dangah chuan Leirawh chan te an tiang a, lung te an tiang a, a nih loh leh lungphun te an siam a, ramri hi hei keini ho ah pawh hian ramri hriatfiah theih tak tak kan nei a. Anni chu an inkar ramri kha mak em em chu thir zai hi an thlung a, hniam te ah hian khup chen lek turah hian an thlung a, chu chauh engmah an in ramri ah khan chhinchhiahna engmah an siam lo. Kha mi thir zai kha an thlung tlat mai a ni. Chumi thir zaiah chuan nikhat chu rulpui a lo kal a tia lawm. An han en leh an hmu si lo. Rul kha mit khan an hmu si lo mahse khami an chhinchhiahna khan tit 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 a tia a lo enge A lo au. Mi lo kal reng reng kha a lo laih, a lo au, a lo hriat tir kha mi thir zai khan Elam atanga rawn ti buai tur, Israel ram rawn ti buaitu tur kha khalaiah khan a lo eng nge kan tih ang, a lo duty kan tih ang chu maw, kha kha a lo awm kha lo niin Chutah chuan rul a lo kal a, kha rul lo kal kha an hmu lo tlat mai kha. Khatah khan min rawn deng dawt mai a, enge awm tih chuanin i keimah a lo fiah ve danah chuan mihring mit hmuh theih loh, tunah pawh Diabol Setana keimahni zinga a thawh dan chi hrang hrang Thenkhat chu thiante kawr hak dan mai mai te, thiante sam meh dan mai mai te, thiante sam siam dan emaw, an zuah dan emaw, an eng eng emaw mai mai lo buaipui, kan hriat phak loh, kan hmuh loh, kan mita kan hmuh loh, Setana hnathawhna lo lut zung zung kha khalai thir zai khan Thlarau Thianghlim entirna ni hian ka hria a, a lo ti tit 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 lo ti thin a ni. Khami a nih tawh kha chuan zawn vat vat tur kha nia, an han zawng vat vat a, mitin an hmu thei si lo a, a dat lai an han zawn khan rul a lo nia a ti a. He lama keimahni lama min rawn ti buai thin, mit hmuh loh keimahniah pawh kan va man mai theih loh. A nang hi i ni kan va tih mai theih loh hi thil tam tak hian kan Kristian nun thianghlim tur hi a rawn chawk buai, a rawn chawk hnawk thin hi a lo ni tlat mai a. Chuvang chuan keimahniah pawh Lalpa leh kan inkar hi ngaihven ula fimkhur rawh u, inkhengpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. A tih kha khalai khang vel khan a lo entir nasa chiang hlein ka hria a, Israel ram chu khawvel laili ber a awm a ni a, khawvel laili berah khan a laiah khan chu chu a lo awm a, chu dil chu mak em em mai chu a dil pung san reng reng hi lung hemi mihring lung ang hianin A hnuai lamah hian a zum deuh a, a chung lam hi arh deuh a, a ti kher kher leh nghal. Khang te kha Isua Krista atanga keimahni lo chhuahna tur hi a lo ni ta vek mai hi a ropui hi ka ti lutuk a. Chuvang chuan miten A taka an chenna, a taka anmahnia an leilunga an hman hi keini tan thlarau lamah kan entawn tur ropui tak hi a lo ni reng a. Tunlai chu khawi mah hi ka chhuak thei lo bawk a, Bible hi ka chhiar nasa khawp a. Bible ka han chhiar hian ka chhiar ka chhiar a, Zentail te hi ka dem deuh thin e a, Israel te hi ka dem deuh thin a ni. A tikhan lal te an han nei a, an duh ang takin a Pathian kan be tawh dawn, tunah chuan kan peng tawh dawn lo, an han inti an tiam ve nasa. Mak em em chu khati khawpa an sual Pathian an chunga a thinrim a, a vuak pawh hian an inchhir a, an tap a, Lalpa min chhan rawh chuti khati an tih chuan a pui leh tho tho a Pathian hi mak lutuk. Chuvang chuan khang zawng zawng kha a changah chuan an sual hma lutuk a, kum li nga lekah te hian Pathian dang hian lo be zung zung a, khang ka hmuh te hian ka dem deuh thin a ni. Mahse keimahni nun entirna hi a lo ni zel a, mak em em mai chu vawiinah lawm takin Pathian kan fak a, kan lam a, Biakinn chhungah Pathian kan chawimawi a, Lalpa thu hi kan duh em em a, kan ei a, kan kan nunna ah hian a awm a, kan va chhuak hlek a, harsatna, sualna, eng eng emaw sawisel tur, phunnawina tur kan inchhungkhur ah emaw, kan fate ah, kan nu leh kan pa ah emaw, kan thian ah, kan ngaihzawng ah a buai thei tur hi a tam lutuk. Khati khan kan buai zung zung hi Israel te nun hian kan thlarau nun, kan ringtu nun hi a va han entir nasa em em ve. Chuvangin Pathian thu hian keimahni hianin a thlun hian min lo thlung nghet tlat hi a lo ni a ni tih hi Vawiinniah hian ka sawi duh em em mai a, tichuanin chumi atang chuan enge lo ngai ta tih chuan ngaihven ula fimkhur rawh u a ti ta tlat mai. Kan ngaihven tur, kan fimkhurna tur, Pathian kan hnaih reng theihna tur hi Lalpan min duhsak. A chhan chu inkhengpui Diabola chu a ei theih tur zawngin a phi rual thin. A hel vat vat che, vawiin kan thu zir kha a ni tlat. Kan duh loh zawngin min thlem lo, kan duh zawng tak, kan rilru rem zawng tak hian min thlem tlat zel. Keimahniah hian hriat hman loh, man hman loh, a hmuh a hmuh fiah hman loh hian a lo lut zung zung mai a ni. Chuvang a ni ngaihvena fimkhur a lo ngaih ni tih hi vawiinniah hian kan zavaia kan hriat hi a va pawimawh tak em. Keimahni nun tibuai theitu tur hi midang ni lovin keimahni fimkhur lo avanga lo awm A lo ni zel a, kan chhungah thirzai Pathianin ramri min khamsak tawh a, Thlarau Thianghlim amah chu ramri kham nei ve lo pawhin awm mai thei ni. Vawiina kan thusawi hian in tel mang lo ang. Chutiang Pathian nena inzawmna pawh nei mumal lo in nih chuan in tel mang lo ang khatah khan. Amaherawhchu nangmahni leh Pathian inkara inzawmna fel tak in neih phawt chuan Khatah khan Thlarau Thianghlimin zakhamna thlarau a ti kha maw Efesiah khan. Chuvangin kha zakhamna thlarau khan keimahni hian min chhinchhiah a, chu chu vawiinniah hian a neitu kan nia. Khami neitu reng reng kha ramri rawn pel Diabol a lo kal hi kan hmuh thiam theihna turin keimahniah pawh hian nasa taka kan inrin ve hi a van lo pawimawh em. Tunlai chu Ka sawi tawh kha ka tawng enge tawngtaina kha ka kal lo rei tawh lutuk a, ka inkhawm lo rei tawh lutuk a, tawngtai tak ngial pawh hi ka zuk peih tawh lo mai dawn nia mawle a mak zia chu. Zingah dar thum vel atanga ka harh hi chuan ka muhil tha ngam tawh ngai lo va, dar nga ah ka tho thei lo ang tih hlau hian ka tho nghal a Bible ka chhiar mai thin a, mahse tunlai chu Zing tawngtai ka kal dawn lo bawk a, kan chhing suah suah a. Dar nga tawh hnuah te hian ka zuk muhil leh thei tlat zuk nia. Daruk leh tih ah te nia ka thawh daih mai ni. Ui ka va han rap thlak e, khawvar thleng thleng ka muhil a ka ti a, khawvar thleng thleng a han muthilh te hi mihring mihrin atang chuan a nuam e, tawngtai pawh kal lo mai ang, ui ka mut a tui si, ui ka mumang te kha chhunzawm leh kha kan chak a maw, mumang han chhunzawm leh han muthilh leh te kha nuam kan ti suah suah a, mahse kha tak mai kha mita hmuh theih loh I khingpui diabola sakei bak nei rum thin anga rawn khawihtu che kha a lo ni, a lo ni tlat. Chuvangin, e, inkhawm ngai lo te hi an lo mawh lo hi, an inkhawm ngai loh chuan maw inkhawm peihna pawh an nei miah lo ang. An tawngtai ngai loh chuan tawngtai peihna te hi maw a lo awm lo mai dawn tlat. Chuvangin, zing tawngtai pawh tho peih lo, inkhawm pawh peih chuang lo, Pathian pawh be peih chuang lo tanah chuan a malsawmna hi kan va beisei zawk e ka ti a ni. Kan va beisei duh zawk e. Mahse chuti chung chuan Lalpa hian khawngaihna hian a khuhin min khuh a, a luanin min luan chilh, min luan hnan a nih kha. Galili atanga luang kha a chat thei lo. Khati ang khan vawiin ah keini Zentel te Galili ah hian atang hian kan zingah hian chat lova hmangaihna a min khuhtu hi englai pawh a vuan tlat a, kan khengpui diabola hi man chat chat tu kan lo nih theuh theih nan a thu thianghlim kan zavai atan Lalpan malsawm rawh se.